tuna kan en me khi maniloka Brazil rama hun pui pakhat an manglai kha neya amhing chu Rio de Janeiro Carnival antia khovel huapua hun pui lak le mi tam tak mit la em ania anin cheina hmunom le dang dai tak tak te an music le lam hmunom tak tak te chu an lan sak na pakhat ani van doi thak takin group then khat chuan he huna hian Isua le ale khabu Bible deu nan an hmang tlat mai kum ni chuang covid awanga kan boi nuwa he hun pui hi man thei ani le ta chawa ti chuan group pakhat chuan an thiamatan Isua le akai hnoi deu na rong kai an hmanga an ni ho hian tun ma tangin hetiang lam hoi hi ti zeu an ching a kumin kha chuan ret paradise a thil siam te ti chu thiamatan an hmanga an gol ber chu sual na hi mi khingte om ve reng thil pa ngai ania thu oi lo wang poni chuang lawa mi khing chuan kan lo pian chu hian mit pani kan na yang devin sual hi mi khing a hian om sa ni chu thil pa ngai kan pian pui ani ti chu an thu pui ber ani hian thil lan tir hian api kin Christian te meta te thi phle mai adam le evil ma chang te phei chu an lan dan po an ner om lo em maya an motor lian tak ti mayang o chumin hunga Isu niom tak in khai rang phei chuan meta le em maya heti lai la hian ataksa ha satna a oma wangin a hnu dewa an la thla damdoi na khoi ni in ni kho khelovin a hal nge ni nan soibok chulo po Isu le ma chang setan ani om takina sui sakvel le ma chang pa phei hi chu a hnu dewa ka residana athi ni nan soiboka aka phlak lai tak jok chu setan le ka inhoi thil moi tak tak le dian tak tak kiran tar langa me puite chu lomin an lo au dok theinia thil lom omani chem Christian Isu choi sang tu tan chuan angai omani Isu an sui salai lemte midang in chei vel rang te chu setana lam hoi em mayan nia an thil tia hian in thiam lo na engman nei heklo Christian sa khuan deu ti po anin khriang ma se entertainment anga kalpui ani wangin a poina zuk khami alawa a chikhatania entertainment ania tin an sui mama ma se hengan dan tir design nana an hun le tha an sen tele moi taka setana lam hoyan tarlan theina tunga an thiamna an man zong te an hun sen galte Isua tan ni lo setana tan ni ti chu mitam takin an pom dan an tho in ti hlimna lom me pui en nomatan mai lom atak takan ni hleinem tin an in soi thiam ve tho ram huai lema chante setana lam hoi chante alem mai lom entertainment lom ti awang te hian apoi talawem niang Galatia bung rok chang sakila chang ria ta chuan bumin omsu pathian chu ngai ne pawala ni love mi na tu chu seng le ngei don ani ma ni ti salam ta na tu chuan ti sa mi chiat na senganga thlangau lam ta na tu ngau chuan thlangau wa mi chatuan nun na a seng don sia ti kan muni he thil thlen nu loka Brazil ma thil thleng chu ka phlak takania tuilian le thik le na sa tak mai alo thlenga ro tam takena sura hetiang ana sa hi hera ma hina la ngai lova mi sang engama za tin ha san nan tok anin le lawan chana nun nan chan boka an sum don na boya khovel mitam jok chuan khongai hnekin Isuan ngai ne pa Christian na mi sa khuwa an deu suwa chu wangin an phu to kan tin social media page chuan comment an ma ni khongai tu a in deu so let tu an tam khop mai he thil thang chung chang hi I khoya to nu poni mai thei ma se thil mak ve tak chu ni chuti lai ngau chuan mitam tak chuan he thil thleng chiat na thleng te hi kha an thil ti wang ni rawin van duaina chikhat khowela thil thleng ve pa ngai mai ni ti in an tang thowa a chan chu khatiang ang hak san le boina kha khatiang khan kha festival ang han lan tir lo ma se lo thleng thawang ti ngai dan an neya tin kan soitak Isu le ma chang an huwa motor accident thi kan ti te po kha ani tak tak lo do ta lom khang te kha chu midang dai lom mi nan me bel mai ni ti te tin thren kha chu tun nai video pon ni rovin ma na theng to video te pon jep te la lom ti te khami a soi nep tum na te po kha awm thawani tin Isu le ma chang ta thi ta nian soi te po kha ani tak tak lawa ama hian tu nge nei ti aim pho lang du lawa vauna te le khatiang kha atok na sa chumi lo wang chuan a biwa a chan chin khre zui thei lovina omani maya a thi lawani am phua chopani ti ya soi te pon omani a khoi khangai ti ka khoi khangai ti lo ti kha chu chui chu thiam ha to eng pon ni se a khoi la mangai kan tran jok ti kha apoi mo lai chu ni thil soi mam hi pathian ne du lo maya setana nan mang thiam mai bokani thil eng polo theng ta se
trong trai đầu máy la thằng đón thấu tiếng gì ha mò thil han soi ma mà hi setan hi nam hang trong kaya pathian hi du lo boka kaina le abela in thoi na chung chang a pok han thon thu ti mai tang thil teng tak kaina khan thila soi ma mani a soi mam ti mai tang in thoi nan khan begam no begam ngei man tu ni lain a huan thlai thak tha tha a hlana tha ve tho lom thak tha tho lom ti in pathian thu kha a soi ma mani ma se pathian na pomem pom lo tin Samuelan solan hena amalek mi ho zong that vek ang che tia chuan avakala anva indowa ava that vekem that vek lo begam te bong pa te on kai hoa Samuela khan nga tinge ti khan sola khan a hei alom me me pathian hena lom tu soinan in thoina na kon ti ni sola thil ti kha thil thata kani pathian hena lom tu soinan in thoina tan khang begam tha te bong pathau tha te kha kon hona ni ma se pathian in chu du ni ro that vek ro ti kha a thua này á han soi mam đâu ama choi moi nan ti hian ti jok teng o ti kha a pom chuang lo ni pathian choi moi na pathian thu oi lo hi thil poi ta ni pathian choi moi nan hen nge kan ti thrin pathian kan choi moi nan hen pokoi mai kan bo sai thrin kan huai ho thrin ti te po ngai to tai la kha pathian du lo zo ni chuan thil tha ti ni pon in khoi mai la thil tha ti na thil tha lo ti hi te kan soi jok nge thil tha ti na tu ka ta na thil thalo bo khoi te lai hi pathian hian a pom zam ngai ro sola tang han kan khoi ni pathian choi moi nan in thoi nan khang ran te kha ron hon ma se khang ran ron hon a kha pathian thu ni lo tat mai ni an lal pa aga ka nung chung te na ron khoi hoa mo pathian ro pui zia le pathian na hne na chan da sati ko zia so adu na ma khan pathian thu lo wang ni omani thil tha tak lan kan duwa thil ngo pui tak ti kan du pon mai thei pathian choi moi nan tin program te pokon siam ani mai thei kha kan program ma khan pathian du lo zong a tel chuan pathian na pom chuang lo chu kan khria tangai khop mai mathai bunga chang somthum pasaya chuan ni chu ni ro chu ni ro ni tu ani a bak chu mi chuang liam a chu sual na thoni to ni ti kan hmu ni tin kan khriat to chu Christian kan nia ke ni te phei chu pathian du zong a du lo zong bible kan em mai ni kan som theila thelo chu kan ni se chu mi ni wang chuan setan a hian min thlem hian thil sual chiang sa hi chu min thlem don lo jefel drama tlap pon e rok na in tran dan khan drama te pon ron tak langa soi mam thei mo heng tu chu poi thei nem lom mana lom an tiang chi te a he tu chom tel velom kan ni nai na ken tel lom lo la ka poi thei nem tiang chi te soi mama dik ve mai a hi setan a hian mang tang kai em ya e rok na pom mang tang kai ya a ke mani dai ve chena te po ani hei college sang kalai hian SU wa te po kan in mang ve a gai đầu test hậu tết cái nền măng về này chúng ta để bớt hơn ego cái này hậu tết in mua sợi mắm thấy ego nó bớt này đầu nên tất cả chuan tì tiêu hoàng hiền nên anh trơn này chúng vàng chuan invent thì mới học mày sẽ tên là hiền thiếu sợi mắm thấy à bồi nó ốm lầu em mà bồi nó ốm lầu hi mà sẽ bồi xí sợi mắm mà bồi nó ốm lầu hi à măng tròn cái mà sẽ chụp thiên hiền là bom lầu thì cần khuyết thằng ai à tôm nan thiếu bạc sợi cái đùa anh có một like khan lockdown rồi khan movie phim xem về cần tụi mình call bomb phim ang zong in mau call bom in phim bati chuak ve ron tianga han ti te kha kan chak ve ta chuan kan phim siam kha kan sut na sa man khop maya aza ve chuang aza ve ai aza ve vel ton aza ve vel ton sut mananga ma se he thil theng ang deuh hian ka ngai tu kan phim chana kha tu tak mai mizo phim om to chuan bon tak mai kha kan han isa pa kha tiang ngot kan gola atin asina te pon sin bon deuh ti mai tiang soi vek chi lo kha tiang khan mi nan en hun chana he tiếng lẽ mấy mấy dấu phim chuột đó là bốn bằng thì tiêu có bao xem gần tụi mình mà xe gần bám trụ ta thì chân zoom gần tụ ta là ba các tỷ bùi thế hậu page cho cái là khởi làm rồi hay cái video nó anh phụ cho nên là khi à cần thiếu tỷ dòng trong cần ngày tụ khan cần thiếu lần tiếng cần thiếu tỷ tụ khan hostel phim rồi cần xem đó là hostel chuông chuột nó thành tree nó khan đủ lẽ ba tên là khi lộ tấm tắc hostel ông thằng cái này vàng hostel chuông chuột nó tấm tắc thành tree nó lẽ ba tên là gì tiêu tụ thành nghe bọn anh khi lộ tỷ lần ha gần tụi mình mà sẽ khang khát tỷ lăng vét tay là thil thang nge akhin chuanga thil thalo jok te ka ngai tua ka phur ta lo ni tin ke ma po ka ngai tua le thian kha ka thil ti kha ka ti thot lin lo nan pathian min khoi nge ka khoi lova ka fel ta via be ti na ni lovin a chak lo na chu kan nei ve tho fel mi lo ni ma se kan nun kan chui le thian kha film kan siama ka ti chu lo na tung han pathian hian min dang na so khop maya soi vek chi lo thila ta mani ha sat na kan na ka to na sat pha boka chu mi ni wang chu ka ngai to hian ti chun zom lo tha tin kan da thata kan sut na sa ve khop maya thian te hopon mai zo ma se chuan lam nga ma kon siama chuan kan ti chun zom thei ta lawa chung te po chu nga tinge kan ti chuan kan thil tak lan tu ma kha chu a tha ve rang tha chu
hostel chunga sual na thleng thin nu le pa ten an khriat lo zio te tu te nge pon an khriat lo a om ve chawin an khriat ke ni kan lo om thanga hostel ko om na se mem maya khang kha han tar lana he lo ni mo an tia an fa te hostel da tu tam tak te an lo film khonga a khang sual na la ka thanga an in ven theina ti kan gol chu ni ve ni ama ko chu kan han su ta kan han edit ta kan han ti tak mai chu khalam pang khalang lo bon khom me hu nom entertainment ang zong hana kala adan dang dei mai ni chu mi ni wang suanin a thalo hei chu mi dang chuan lo ti le chu ko social thelo ma ko chu ke ma ti tan chuan ti lo phot mai te ang nakina ala fu lo zok nge ti ngai dang ka nei phata chu wang chuan kan thil ti hi ngai to chian ngai khop maya entertainment khovel thil tak nga kan ngai to chuan a zau huau maya mo a huang hi a thiang zau maya tin han la chuan le han lo tlin khim du na hei hi chu a hit don ani ti ngai to na kan pu to phei chuanin kan ngai to na hi khami sin hit deuh tu te kha sa film mi enteran mi pat mai chian na lampang kong kai sin te khalo neta se engtin nge bonang engtin nge sexy yang kan han hai bible ha kan keu to mi do ni mo he ta sa phoi nan lo chan a tak tak ang de wan lo ti te kha engtin nge kan modi yang khimi si ang de hen kan te kan ngai to na kha adik to lo ni adik lo ti po kan ni kha chuang lo a chan chu ka ti lai chon hlo thin theina na hit theina han kan ngai to ta khami mi pat mai chian na lampang han kan ko chu kan pa pe mi lo ba sa kan ngai to na kha hlo thin na le nge niang sum le pa hai lu du na khami ka sei thiam lo khami ngot mai khalan to wang han engma kha kan ti khre to lem lo ni ti mai tiang moi lo ni lo ta se engma kha ti dan kan khre to lem lo thil sual ti lai ni mo no pang en ata na him lo de wang ati po kha kan pal jam bek to mai ni eng wang kha kan ti chuan kan go la kha entertainment kho vela vein pho chu hit mai kha kan tumani wangin ma se chu a thalo top mai ti kha kan ti chu ma hawin kanuna he ma chuan ke experience kanuna thil thalo tam tak a thlen pha ngai tam tak chuan ani chuang lo win ti mai the ma se ka ngai to hen ka thil ti tum kha thalo top mai ti ngai dang ka nei ta ni chu wang chuan a poimo ba nga chuan christian tha kan ni chuan kan fel big lawang confirm kim lawang ma se pathian hi kan za ve ngai ni keinin za lo mai la azom don tho thowa chu ti ka ga keini ra kan lo ngai poimo lo le kan lo pal zama kan lo soi ma mai hian athil poi thang thrin ani brazil ma thil thang po hi mi tam tak chuan an soi ma kha da chun tak tak le nem tin an soi mam le evak than kha chuan ma se isu local huna chuan soi mam thei ani don to lova isu a tak nge kho vela local huna chuan a ko kan na ma kan den huna chuan soi mam a thei don to lo ani chu ni ani ro ani top mai don ani chu wang chuan in mizo te bikin entertainment kho vela kan sang to khop mai kan bon chhotan followers nga du wang ringot pon thil ti khre ro tam tak kan nei kan life line min an en tam du nan ti wang ringot pon mei che tam tak chu thil ti khre ro an nei tok tok to ni kha thila kha enra mi pat mei chian po kha an va na sa atak tak an va na sa ti na ni ro ma se en tu an nga du wangin an ti ni entertainment kho vela hian in pathian hi aling tlem khop mai kan tiange than kha chuan in lana mai theya entertainment lamat lan mek te po kan omang ma se kha khat lan lo tu kha ti na ni rovin ma se film khongai kan lu thuk tak tak dona entertainment kho vel tak tak kan lu don chuan in a pathian thu thei vak lo pathian hi leng vak lo kho vel taka kan om ve ngai na chin om kan ngai zam kan ko zau hal ngai na chin om pathian na len ve to lo na chin a om ani ti hi christian te hian kan pomangai TV kan entrin te entertainment kho vela sang tak tak sa pho te fashion na sang tak tak tiang ho hian pathian an khoi lem lo tam tak hian an pathian khoi da na po aril lem lo ma se ke ni chu khatiang ang ril lem lo am minga pathian khoi le ti ngot ni rovin ataka nun pui tu iso krista chan chin thapuang da tu nga atak taka nun pui tu ni kan tum si ni chuan kan ti ve ram lo tam tak hi oma kan kalsan ngai tam tak hi oma ahim china hian pathian hian min vo la ka thei thawa ahim china hian tlo takin min siam thei zoka atlo zok boka angyang het zok bok ni ahim lo china hi chon ala ka chon na view mai thei a hit po hit view mai thei ma se ai effect na tam ai effect a thalo tam tak om ma se ahim china chuan ala na vak lo ni mai thei boka po kan siam na vak lo ni mai thei ma se atlo zok ani tin ke ma ne na him zok bok ti ke ma ka thil lo ton to tang te a kan lo share ve du cheu nia ola khati zong khaton tuma tan chon in se video danga kan im hole ve kanga ko yak sonang chi te tiang te kan ron tianga ka channel him lo support zero la kan duwa kan som ve tiang cheu tin a ka facebook profile hala hena oma ta hin va kalanga in du chon lo follow theya a ka tar lan zok chan tak chu he tiang nam pang hilo soi ve te tun like kan buai pui ni him le lo chui tu chu kan ni chi lo wa ama ko chi ingai dan lo soi ve te ang chi tiang chi request kha a siam theya
siam zong zong ha ka on ti ve kang tin ani hau lovin ama ko chu thei chin chin ti ka kon tum don nia comment lama ingai ta ni lo soi nga tun tu ma kan thil soi zong zong kha engi khiat chwale tun hnai lo ka po mi zo ka ma thil thenga om kha te ngo do kha chuak comment lama lo soi don nia